Sibai ule tuntum kan video chu hei kan zin na vel chung kwa Naute tenena kan zin na vel kan lauti lang dona hei chung kwa abik takin Naute tenena zin hi thil ol samani lawa chawangin nge kan hotel thendan te kan flight book dan te le hei thil chi sang sang mi nol puina kan shad lo me the khate ang thil vel tips and tricks and tia chumi vel te chu kan upload thin dona channel thar kan siama chumi chu crossing family tini a noya description a khanin a link kan lo da anga cha chami lo en sakve donia abik takin chung kwa no pang no te na zindu tan hei tun lai coronavirus wang te pon zin hi thil ol samani to lawa khami chi chang chang kha kan lo upload thi dona ke travel consultant kani angin travel company thok kani angin nge hei thil tips tam tak enge ron share tur kan me he chung te chu in lo en ve donia tuntum kan zin hi Bangalore ani a hei kan thlenna hotel te 5-star hotel te le nge thil chi sang sang thenna te room review te hotel review te kan lo nei dona in lo clear cheu donia kan lo me